Awle, thlirtu duh tak te in zavaiin chibai ka lo buk leh vek chu a. Hei vawiinah chuanin in hmuh ang hianin saron zik leh hnah hi eng chinah hian nge kan sih ang a, eng hi nge sih ngai awm a, eng chin hi nge sih ngai lo awm tur tih kha ah ka thiam ang tawkin ka rawn hrilhfiah leh dawn chu a. Hei helaiah hianin ah Kerala ah purple a awm a, golden yellow a ni a. Chuan helai hi Miss Holland a mother kha a ni a chuan hei in hmuh ang hianin ah heng ho hi ah ka sih tawi hlawm te ah eng nge cut vak ngai tawh lo ho kha an ni a a kung pawh hei a hnawk lem lo a ah an khuk tang bal leh ti mai ila dead cell an nei vak lo a mahni hian ah ka tuai thla reng a kha tawk hian ka tifai reng a chuvang chuanin Ih chuan hei a sei ho te pawh kha ka sik deuh reng a nih chu ka duh chinah khan maw chuan he miss holland hi buk luih ang hian a awm mawh em em a a kerela thenkhat ang ho hian a buk luih lem lo a a tang te pawh hi a khat a nih chu maw chuan hei tunah hianin ah in hmuh ang hian hei a rawn chawr sep sep a a rawn chawr no sep sep a hetiang a zik tha pangngai ang ho hi chu sih an ngai tawh lo a. Chuan ka saron zik te ka la sik dawn em tih zawhna kha a la awm reng a, hei in hmuh ang hian zik hrang hrang a rawn chhuah ta kan a zik hetah a rawn chawr ta tiraw hei kan sik ta a ni chuan a hnuai lam atangin hnah kar atangin a zik kha a rawn chhuah thin kha a ni ta zik no kha a rawn chhuah thar a tichuan an rawn par tawh mai thin nih chu hei tunah hian miss holland hi in hmuh ang hian a rawn no sep sep a a rawn chawr sep sep a chuan hei. Tihian heng ho hi chu sih an ngai tawh lem lo anih chu maw chuan mahse engin kan ti nge ih heng te pawh hi in hmu ang a hei a rawn chawr na kha a thui leh tawh a duh chuan ih hei hi an la par lawk loh kha chuan an la sei zel thei anih chu thenkhat chu la par lawk loh an la sei zel thei a khatah khan duh chuan a sei lutuk chuan a sih theih tho a mahse ka sik phal tawh lo e intih chuan sih loh kha a ni leh mai ta heng hi chu eng nge kan beisei dan chuanin ah par. Hma tur anga ka ngaih ve a ni a, Miss Holland hi maw heng ho hi ka sik tawh dawn lo nih chu khatiang vang khanin si awm leh awm loh kha awm ta chuan hei in hmuh hian a hnah hi in hmuh ang a, a hnah chawr no leh a chang chu a hriat lutuk a nih chu tah khan hei tiang a hnah chang kha chu tian a sih hlek hlek theih reng tho a, a hnah sih tih kha chu a hun bik leh nge hun lo kha awm hran chuang lo hetia hnah chang tam zual kha chu tihian a sih pah reng theih tho a nih chu. Chung te chu ka rawn sawi ve leh mai mai a, he lamah te pawh hian a hnah chang hlai kha a awm a khang te pawh tian kan sik leh mai mai ang a maw tikhan ahh miss holland mawi tak kha neih kan tum leh ang a hei hetah hian heng te pawh tlemin a rawn sei ta a chuan ih duh chuanin entir nan hei hi a thiante khuan rual loh hian lo sei ut ta se hetiang. Ka sik leh mai dawn ni chhipah khan mahse tunah erawh chuan a la inkhuan rual ve deuh hria u unaute nen hian maw chuvang chuan a fal bik an awm loh avang khanin ka zuah hrih dawn a eh an lo par loh tak a an la chhang ut ut anih chuan kan sik leh mai ang a tiang khan ah saron te a zik sih hun leh a hnah sih hun kha chu ih bithliah a awm lo a ah a lo chang a a hnah lo tam kha chuan a hnah chang ho kha tihian kan sik mai. Thin kha a ni ta a, chuan bal tur leh sih turah khan thenkhat hi kan la buai a, bal awm chi hi a awm a, a then chu entir nan heng te hian bal dawn ta ila a kungpui te hi a bal pui ang tih hlauh a awm a, chuvang chuan tian kan sik mai kha a ni ta a ni, chuan bal awm hliah hliah hi a awm leh a, hei heng te pawh hi i hmu em, heng te pawh hi bal tawp thei ti hian a bal tawp thei maw hei pawh bal tawp thei a, tiang khan sik lem lo khan Khalai bal leh siah kha chuan buai buaina tur pawh hi awmin ka hre lo a, nangmahni pangpar a zir khan a ni mai ta a ni. Chuan hei heng te pawh hi ih hei tihian a zik a chhuah lo ta, hei ti hian helai a chhip ti bung si lo han ti hian ka ti leh tawp dawn a maw. Chuan umm tiang khan zik bal ngai leh sih ngai ang chi kha chu a thliar hran ve theih lutuk a nia. Chuan hei miss Holland ah kha chuan hei heng te pawh hi a lo chang tawh a, chuvang chuan hei chhan chu rawn. Rawn chawrpui tur a neih ve a, zik te tak te te khaw maw karah khan chuvang chuan heng te hi chu tihian sik ila helai te hian a rawn chawr tur ti buai lo khan maw ti hian a sih leh daih theih tho a ti khan maw tiang khanin a ni ta a hei helai te pawh a chang a karah hnah kar atangin a rawn chawr dawn a chuvang chuan bal chuan kan bal tla daih ang tih hlauhawm a rawn chawr tur kha chuan hetia sih leh mai kha a ni ta a khalai kha chuan buaina tur vak kha a awm lo a a awm a sih awm leh a bal awm kha chu a awm mai a. Thla kha chu inhriat thiam mai ka ring a ni. Chuan hei miss Holland hi ahh kan cut kawlh tawh dawn lo a ni. Kan then fai tawh sa ti mai la maw? Then fai sa kung hnawk lo ah dead cell kan paih tawh kan rih fai. Kan bal fai tuai bal fai tawh a ni a khatah khan khata rawn chawr leh ah khan ka cut kawlh hnu rawn chawr hian tinge ka tih dawn tih te kha zawhna a awm a a chawr sei kha chu a sih theih tho a mahse engin a dang te nen a inkhuan rual kha chuan sih vak vak pawh kha a ngai tawh lo a chuan ahh khalaiah kha chuanin buaina tur awm vak lovin ka hria a tihian par thei tawh tura ka ngaih chin chu ka sik tawh dawn lem lo a mahse engin an lo la par vak lo a an lo la kan cut kawlh tawh hnuan la thang vak vak a nih erawh kha chuanin a hnah chang te a zik sei lutuk te kha chu a sih theih reng tho nangmahni duh dan shape khan entir nan sei rawh se uai hnuangin par rawh se intih pawhin kha kha chu a theih vek tho a nih chu maw. Chuan helai hian golden yellow kha a awm a mahni khanin ka rawn entir zuai zuai tawh chu golden yellow pawh kha hei ti hian sih awm kha chu an awm a hei pawh hi a rawn chawr thar kan hnua chawr thar a nih vang khan a hnah te pawh a tam lem lo a a zik sei pawh a awm lem lo a tiang khanin ah sih tur te ah nge awm lem lo anih chu hei pawh hi tiang tho chuan a ni a hei pawh hian tih fuh chuanin a rawn par mai turah a ngai ila tiang khanin kan sarawn te. Aaa an dinhmun a inang lo a rau kha a awm a hei doctor rau te pawh hi ka pawt kawlh vek a hmani khan ka report vek bawk a hei report vek a nih hi buh sin awm sung mai a aw ahh eng nge insecticide fury eh chuan tunlai zawhna tam leh deuh chu hmani khanin neem powder kha ka rawn sawi tawh a anti fungal a ni ta a. Ah an fungal vengtu tur chuan saron hi engtin nge an fungal thin kan tih chu a rawn lan chhuahna tlangpui hi chu an hnah ah hian nia an hnah hi a ker khawr a maw kha kha an fungal lan dan ber chu nia fungal infection an kai chuan an par te a tha lo thin a a kir ve thin nih chu maw kha kha ih neem powder kan pawlh chhan chu fungal damdawi ang ve nih chu maw hei mihring pawh kan fungal a kan vun te thak a a kir eng nge tiang khan a awm thin nih chu maw chuvang chuanin. Neem powder kha chu heng an ahh pot lei a hrik lo piang thin thah na ni lo in an ti fungal maw ah a zung a taksa ah a zung nget tur te kung nget tur te veng a chuan a hnah kir tur te veng ta chuan insecticide ah chuan fury kha he fury hi ih a tha em em a ahh changpat phei chuan an haw lutuk a an haw leuh ruau a a vual te changpat te. A leh ke te mi te nu te pawh aniang chu ah pot a hrik awm tlangpui tomato rannung rawn piang tlangpui ah hi chuanin enge ketaminu te ah vual te changpat te an ni tlangpui a chung vel tan chuan fury hi a tha em em a ni chu chu hei kg khatin an pack a ah a man zat hi. Kg ah hian enge a man a reh tawh ka hre tawh bik lo hi to lo to tak a ni lo zathum a kai em ka chiang tawh lo maw tiang vel chauh chu nia chuan a chhungah khuan khu ah purple deuh hian a awm maw kan entir ang chu aw aw purple khuan khu khu tikhuan pot lei ah kan dah a tikhan kan mix mai thin nih chu chuan ka pot lei siam ready made turah hian ka pawlh sa tawp thin a nih chu maw kha khan changpat rawn piang tur te ah eng nge piang lo tawp chu ni bik chuang lo ta ah a tam deuh tur ang kha veng tawp a nih chu tun tum ka pot ka report ang ah pawh hian changpat chu an tam an tam loh phah khawp hian ka hria a ah heng insecticide ka hmang nasat vang te pawh hi niang ka saron te pawh an hrisel ve thin chungte pawh chu lo hre ve hrim hrim ula. Chuan helai hianin hei hetiang anga hnah hrisel deuh ti mai la maw hnah buk deuh ang chi kha chu hnah hi ka paih ngai lo ka tih kha hei kerela ho te ah heng ho te pawh hi hnah hi a buk sin seng a a hnah nena mawi taka an rawn par hian mawi ka tia hei pawh hi ka paih dawn lo a mahse engin a zik hi chu ka la sih sak reng tho a hei heng te pawh hi hmung a a zik ka sih atanga rawn tawi a ni ta chuan tiang khan heng ho pawh hi a zik chu a sih tawi theih reng a. Chuan hei heng te pawh hi a zik ka sih atangin a rawn tawi chho a khu a rawn tawi a pakhat tur kha tian a rawn tawi hei tian chuan hei tian a rawn thang leh ta hei pawh hi tian a zik chu a sih leh theih tho a nih chu chuan tiang khan hei heng te pawh hi kan sik leh a hnah kha chu a va sih em em pawh ngai tawh lo a hei heng te pawh in par tep turin ka ring a maw magenta hnah rang hi a mawi em em a an par hi buk nalh a maw an kung hi ni chep a buk nalh em em a ni magenta hnah rang hi. Mawi ka ti em em a keimah pui hian chuan khatiang khan chuan inhnuai lamah kan chhuk leh anga ka lo hrilhfiah leng chauh aw chuan hei helai hianin a hma pawhin he kung hi chu ka lo hmuh thin chauh a diamond orange kha a ni a chuan kha ka sih char char zel kha maw hei a hnah khu diamond thet a. Ahh diamond orange kha ania chuan hei kan sih atang khan a rawn tawi nasa em em reuh a hei pawh hi ah cut pui ang khan ka cut tawh dawn lo a chuan hei a par thei thei ang kha chu ah par tawh turin ka sawngbawl chho ve tawh a cut pui ang khan mahni a ah kerela purple ka cut kawlh vak ang kha chuan ka ti tawh dawn lo anih chu chhan chu hei hi chu ka siam chhoh reng ania kha kerela purple kha chu in hria ang a parna hnu pawh paih lo a ka dah fur kha. Ka kat ngam tawh loh kha nia heng hi chu a chhip te te ka sih tawi ho kha a ni ta a a kung pui hi cut ka tum tawh lo a lian se ka duh anih chu maw chuan mahse hei ka sik tawi chho zel ta hei heng ho te hi ka sih tawi na vek an nia chuan heng te pawh hi chuanin han sih em em hi ka tum tawh lem lo a par par ve phawt se ka tia an par hi chuanin a inkhuan rual mawi tawk vel ang ka tia maw mahse heng te pawh hi a duh chuanin. Ah a la sih theih tho a hei a hnah chang hi chu maw a la sih vek thei a hei an rawn tawi tha fur fur reuh reuh mai a hei hi heng te pawh hi rawn tawi fur a tiang khanin sih awm leh awm loh te ih a zik sei filawr zualpui te kha chu sih kha a pawi lo tawh a heng hi chu hei filawr lutuk awm lo khan an mahni tawkah khanin ih an heng te pawh hi a rawn chawr vek dawn a a rawn chawr chuan a buk mawi viau turah a ngai ila tiang khanin ah suh sih awm leh awm loh kha chu a awm ve mai thin a chuan hei heng ho te pawh hi ah cut kawlh bur kha ang kha a ngai an ngai tawh lo a chuan hei a kawlh tawh sa kha an rawn chawr leh sep sep zawk tawh a maw tiang khanin hei heng te pawh hi ah an rawn chawr a zik sih tawi char char kha a ni ta. Chuan hei an mahni ah hian hei tian a chhungah hian in en anga in saron te kha ih enge a tang ro thi kha chu hriat lutuk a nih chu ruah in kum tuan a a nan chuan hei tian an ro ve hmek hmek a maw chuvang chuan khang kha in lo then fai a ih a kung hnawk zual pui te an awm loh kha chuan khatia han zuah a han then fai hlek hlek a cut kawlh pui ngai lo a ah rawn par tawh tur angah khan ngai ila hei heng te pawh mahni lei tha kha ka la pe lo a. Chuan heng te hi chu inhmu nga magenta kha ania a kung chhawng hnuai phei chu khu a kawlh vek hi maw aaa khatiang vel khan la ni a chuan heng te pawh hi ah deep purple mother kha ania heng te pawh hi cut pui pui a cut ngai tawh lo tur an rawn chawr ang ang a hnah te pawh hi a rawn in tawn tla a an lo upa a chuan tikhanin. An rawn par chho ve tawh mai dawn a ni peih chuan hei deep purple te pawh hi a hnah hi an rawn khawr deuh a maw chuan a eng thet thet a hei pawh lei than mamawh tawh a nih hi nisa an la hmu tha lo lutuk a hei chu ka report peih tawh lo a lei tha chung langah ka vur tawp ang a tiang khan ka ti tawh dawn nih chu thenkhat ho hi chu maw heng te pawh hi ka vur tawp ang a lei tha aaa tiang khan kan enkawl chho leh dawn a ni. Tiang khanin a hnah pawh kha duh chuan a sih theih reng a a zik pawh kha filawr ho chu la zih sih theih reng a hei heng te pawh hi sih loh pawhin heng a hnah chang ho hi chu an tla ve mai a anmahni hian maw ih sih hman sih sik hman lutuk hian ka khawsa tawh lo a hei a zik erawh hi chu ka va sik zawk zawk zel a tawi ka duh vang hian maw hei an rawn tawi a tiang khan a ni mai tunlai saron ka tih dan chu maw lei tha kha chuan lei tha hi nia a kung naupang deuhah hi chuanin. Vur vak loh kha a tha a ih mahse engin a kung chang hi chuan lei tha hi ih an mamawh tam a nih chu kung upa tawh na nana kha chuan maw an zung te alo chang tawh a kung naupang ho hi chu an zung te la no avang hianin lei tha vur lutuk kha chu tih sual a hlauhawm ve vang khan ka sawi vek tawh kha chuan saron kan report hian zawhna kha a awm thin a tunlai chho kha ih a report hun kan tih kher na chhan pawh ruah a la tla reng a. Chuan ni a sat dan a sa tawh a sa tho bawk a ruah a sur tho bawk a saron kan han report a zung te kan han tih tlak teuh hianin an tuar ve thin nih chu hei an rawn ih vuai ve deuh sul thin nih chu maw hnah kan la paih loh chin te tah khanin ruah in a rawn nan leh a nisa in rawn nan leh khanin a lo inti chak dawn a nih chu maw. Ah chuvang chuanin ania ih zawhna kha a awm a a vuai ve thin em report hian tih khan a vuai ve thin alawm keini pawh a vuai ve thin a ih mahse khatia che lo a kan han dah ngar ngar a a tui a pawt lei tih huh tur ka tihna chhan pawh khami vuai ah thi tur venna kha a ni ta maw chuan khatia han awm reng khan zung thar a rawn kaih ta a tikhan a rawn tha leh mai thin ta a report zawng zawng kha chu a zung kan tih tlak a zir khan an vuai dan pawh a inang lo nih chu maw heng te pawh hi a vuai sul a mahse hei tunah chuan a rawh in a rawn nan a rawn nan takah khan a rawn harh tha leh kha a ni mai ta a tikhan zung thar an chhuah ang a tiang zel chu a ni mai report chuan maw an vuai ve thin. Chuan hei saw lai saw bonsai te saw saw a rawn par ve vau vau dawn a saw saw pawh saw ka report vek saw a mawi reuh lutuk aw le khati zawng kha ni leh phawt rawh se vawiin atana saron chungchang zawhna hrang hrang te ka rawn chhan leh theih che u chu ka chhang kim cheu em ka hre lo a D A P leh ar ek te kha i pe kawp a mi min rawn tih khan thenah ka pe kawp a thenah chuan ka la pe lo thung hlawm a bawk a maw tiang kha a ni. Kei pawh ka la indaih loh deuh vang hianin ka la enkawl mumal thei lo a ruah la tla reng bawk si hi ahh mahsengin kan pe chho zel chu a nih hi aw umm thlir tute in zavaiin bye bye leh vek phawt ule.